Thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavain chibai ka buk leh vek chauh a, zanah chuan phrasal verb pakhat look up tih hi kan lo zir ho dawn a ni. Look up tih chu enge awmzia kan tih chuan a pakhatnaah chuan thil hrechiang tura thil pakhat hrechiang leh zual tura dictionary te phone book ang chi te va en va rawn ang chi kha look up tih awmzia pakhatna chu a ni a. Tichuan tunlai khawvelah chuan internet hmanga thil va zawng ang chi word pakhat kan hriat duh kan hriat zau leh zual theih nana va zawng ang chi kha look up hianin a kawh tum chu a ni. Entir nan I didn't know the correct spelling so I had to look it up in the dictionary. Tichuan look up awmzia pahnihna chu improve nen an ang a, improve emaw getting better nen an ang a, tha sauh sauh chi te hmasawn ang chi te kha eh look up awmzia pahnihna a ni ta a ni. Entir nan The economy is looking up tichuan look up awmzia pathumna ah chuan eh hmun hla taka kan thian hlui eh kan naupan lai ang chi a kan school kalpui hlui ang chi ho inhmuh lohna rei tawh lutuk ang chi ho kha va zawng hmu sawi nan khanin look up hi a hman theih bawk a. Entir nan I looked him up when I went back to Chicago tichuan eh look up awmzia chu khang pathum te kha a ni mai ta a. Tichuan kan belh leh duh chu eh look up hnungah hianin thu kan dah chuanin ngaisang sawina a ni ta a ni. Look up thu a nih chuan look up chauh hi chu eh ngaisang tih kha a va kawk lo a. Entir nan she looks up to her mother. A nu a ngaisang a ni tihna a ni ta a ni. Tichuan look up to opposite chu enge kan tih chuan look down on emaw look down upon a ni ta a ni. Look down chauh hian ngainep tihna kha a va kawk lo va, eh a hnungah hian on emaw upon nena a rawn chhunzawm chiah khan a rawn zawm chiah khanin ngainep tih awmzia kha a ni ta a ni. Look down a nih chuanin eh ngainep tih kha va kawk miah lo a, look down on emaw look down upon a nih khanin Ngainep tih kha a kawk a ni. Entir nan, He looks down on his colleagues. He looks down upon his colleagues. Kha zawng kha vawiina kan zir lai ni sela, a tawp thlenga min lo thlir sak avangin ka lawm e.